Kirtute chubele vekule hole tun ruwa chuan kumsa ni som paria dan ti chua savia sachi ti chu kan thlir ho vele dorani he film hi Telugu tronga si amania a budget hi crore ni pali ni in a mai ro chu a hit vak lem lowa crore ni pani chau ala luta film zinga chuan a flop pol tak chu ni film in tanna chuan bas khatin mithanem tak mai hi manali lampan an lotlan mega bas chunga chung te chuan mi pakhat chulai chung ve haulo aruna chungchang chu han sebro tui hle mai chu bas chung tele aruna chuan mak tak main in lai chin na hemo tak zong han nei threwa engtizia arun nen chuan in lai chin thup mai nge mo han ni le tia hanin ngai tu lain bas chu a accident ta ne chu bas chuan filma ha chang tu pa ber vigram chu hotel vea midang zong chu han boral vek lain vigramero chu adam chuak lau thungane doctor chuan awan nei je chu vigraman hena chuan shilin midang te chu han boral veka ani ero chuan liamnal tuka tuar lem lawani doctor chuan vigraman hena chuan thil makat ni ziate hashila awan nei je chu a soina sa hle an accident lim chon chuan vigram po chuan engma hrebik lowa chuti rualin aban velamero chu a che thei thunga engtizia chutia atak sadang che thei lowa aban velam chu che thei nge ni doctor chuan a hria big lo wangin makati emani anti ti lai po chuan doctor chu aban velam chuan a benga chuta chuan vigram chuan aban velam omdan mak tak mai chu hashil fiata athu soite po chu doctor chuan makti takin nalo en ho mai vigram chu aron pian tir chuan amak dang dai lea doctor po chuan vigrama omdan chu anu le pa te hena chuan a hril chiang hal anu pum chunga om lain vigrama phir pui chu ha borala online siam len lo wangin athita jok taksa chu vigrama taksa chuan lu telve bokin vigrama ban velam chu a phir pui jok chu nia aban velam chuan hriat na danglam tak anei bika vigrama hriat hauloin aban velam chuan amain na haron thok thina ni vigrama du dan ni hauloin achang chun aban velam chuan engemo halo ti trina hetiang chi hi vanishing twin syndrome ti ania in hriat chian du chuan google lama ayan theang doctor chuan vigrama nu le paten hena chuan an fa pa chu en kol uluk le turin hacha vigrama ron pian chuan lim chuan anu le pate po chuan an ngai nain an du hlea anu po chuan thilom zia chu hrethiamin vigrama ban velama chuan tharau dang vigrama unau pa tur chu a omani ti a hria chuwang chuan vigrama ban velam chu a fadang ang main aduatin nain kol trina chu hunta chu hun liam tonin tuna chuan vigram po lo lian to hlea ina chuan ron hoin a farnu sirinen chuan a hein tok lol mai vigram chu a unau nu te na chuan omin amak pa le atunu maha tenen chuan an cheng hoa mi pa chuan kan farnu fa ta hi kan tu hanilom ni kha a putin min ko thin sia han pute ba ni la kan tu nu ni ve mai don lom ni vigram chuan maha chu duat le mai thina anu thi to ron piang non le a angai hial chuwang chuan maha du dananga piang chuan vigram chu hom mai thina ni vigram chu accident nuwa chuan aron dam thale viau to mai tuna chuan professional advertisement director rangin na hathoka fakna lamman boy pui thin ti na ni chu a fakna company chu arctic ti ania vigraman noya chuan assistant te pani kitu le tenali te po an thok ve bok atuka chuan tenali le vigram te chu an client thar mutur chuan an kalta an va mutur chu tu dang ne lovin chitra hania chu chu vigraman a main collection kal line alo hreto thina alo hriamai ni lovin angai jong to hial thina ni an college kal lai hunte halo langa chuta chuan chitra le vigram te chu kongan kal line ain tau pal hlau mai chitra chu mel that ema wangin vigram chuan adu rungal hle maya chumini atang chuan vigram chuan chitra chu a beta fo mai ni mase kut velam chuan chitra mong chu lo ben sak toi maya chitra chu lom lo hle mai ti chuan an principal ne na vigrama che dan chu ha complain ta principal chuan an pani chuan kowin chuta chuan vigram chuan ati suala chuan thupa ha choi ta ne principal officer tanga an chuan nuwa chuan vigram chuan chitra chu kai chuakin mun fian riala thupa choi tur thu a soilea
pon thlen nuwa chuan chitra hne na chuan akut velam zokin ani beng ti in na hrila ma se thu soyom zia chu chitra chuan a hre thiam lo hleya dot phu chop tu mangin na pu ta daya haka san ta ne chumi nuwa chuan mi pathen khat chuan chitra chu han lo ti boya chutia chitra an ti boya wang chuan vigram chu heroin rolin chung college no pangsuwa zet chu haron soisata midang te chuan vigrama khosa zia chu han du rul he maya abik takin chitra po chuan vigram chu hangai zong tran ta ne chitra po chuan adu thu chu vigrama hne na chuan hrila duwa an pahnih chuan an thu fal ta chutia midang te ti boi lawa han thut ta ka chuan chitra chuan vigrama hne na chuan a ri ruput mang te chu hril fia atum ta ma se vigrama phone chu ron ri in a u nau nu alo ne vigram chuan aka son don thu hrilin chitra hne na chuan nidanga laron let le tur thu a hrila chumini atang chuan ain mutalo wanga tuna ain mu le hi kumruk liam nu dai to ani tichuan kumruk nuwa chuan vigram le ki tu chu chitra chuan aron munon le ta chitra po chu fakna company ya na thokin chuta chuan an company po chuan fakna video siam halo tum ve bok chutianga an thil ti du zong te an tui zong te an ta ka chuan chitra le vigram te po chu office lama arin mutafowa chitra chuan vigram an hena an fakna chu mitam takin an du hle thu a hrila an fakna chu a that ema wangin New York lama chuan video shot tura ko an ni thu chitra chuan vigram ten hena chuan a hril bokani chumi nuwa chuan chitra te vigram te le ki tu te chu New York a chuan an thlok thlata ti chuan New York a chuan an be seang ngein thatak le tluang takin an fakna te chu han shot zo theta chumit lai lama chuan vigram le chitra te chuan hun nuam tak an mang du na tuipui kam thlit heu kara chuan vigram chuan chitra hne na amma a aron let tak lo wang han thupa ha choi ta ne kumruk zet lian nuwa anin tong chau ani sia atira chuan chitra po chu halom wak lem lowa vigram chuan khati aron let mai lo chan kha soife in apa chu aboral thut maya chuwang chuan ani lam chu halongai tu man to lowane apa boral nuwa chuan afarnu chuan pasal hanei zuile tabok sia chung thil zong zong thlen nuwa chuan college lama chuan aron kallaya chitra churon zonga mase muzo tabig lo ni in vigram chuan a soene chitra churon zong turin address emo a number emo engma a hrebok silowa aruk tak chuan akalna pianga zong thin ma se chitra chu a muzo talo wani vigram chuan a mai ti a soya khati hun lai tanga tun hun thlengin alam mai reng ti de soin a fakna company po ama ming letlingin artik ti a phua ti te a soiboka chung thil la hriat ta ga chuan chitra po chuan vigram chuan a mai hle ni na hria ani poina mangai thu a hril ve ta ne chung thil thlen zo nuwa chuan India rama chuan ron let turina in bot saya an la ron thlo chu ma chuan maha chuan vigram chu haron bia vigram chuan an ron hot lai wangin maha hna chuan thu pha te ha choi luama anuin girls hostela da atum po chu adan tur thu atiam boka atuka chuan an inchu han thlengta a ma se an inchu halo chevek mai si enge chuta chuan thlengta tin an thenong khoveng te chu zota chuti lai chuan tanali kha haron kal an inchu gas cylinder puak wangin alo chevek mai lo nia amak pale maha te chu han boral ngal vare thla takin na una nu siri chu dam chuka ma se dam doin lama da ni in adin munna thalo hle chu thil thleng chuan vigram chu thong ema engma ati tui thei to lo ti chuan in beng dai shramin dam doin lama chuan avakala a una nu chu vahmu atum ta ne dam doina chuan doctor chuan vigram hne na a una nu chu enkol uluk hle angai don tu a hrila siri chuan alua liamna takatora wangin a hriat rengna te po a hlo mai thei ti doctor chuan a soiboka chumi nuwa chuan vigram chu amak pale maha te ruang postmortem a chuan hming sain turati ania chutia achungte an boral thutawang chuan vigram chuan omdana thiam lo hle maya ruala pol lo pha hle maya a hna te po chuan a tor pha hiala ne achungte ne na an hlim lai ni te chu hangai tu chuk thina chuwang chuan rilrunuam takin huna mang thei talo office ate chuan na chu thok ve tho thin ma sela tun ma phak lo hle maya
nika chu office chuan chitra churon kalin zanre idun puya aron som restaurant chuan Vikram chu chitra chuan ti hlima han tum ngiala ma se hani meu point ati hlim thei meu lo ani chutia lo chua lai chuan banga chuan sana sang lo omin chung sana de chuan khovel mundang Dubai te New York le New Delhi te London vela an hun tarlan na chu halo oma ani chuan han en wangin khovel mundang te na hun danglam dan chu hangai tua New Delhi le New York hun inkar hladdan angai tu chuan Mahalakshmi chu aladam ni tlatina hria Maha chuan New York an chu san hmaina ron bia aron bia hun chu tlailam darli velania chuti lion postmortem report a chuan athi hun chu dar thum le min sompanga ni in nine gxi Maha chuan athi nuwa aron beta hem niang le ti chu chitra nen chuan arang theyang beren dam doin lama chuan kal zui ta ngala postmortem report te chu han check zui ta ne police ten hena po chuan thil thlen dan shrila du vain police station lam chu pan zui ngala ma se police station a thlen ma chuan tu emo chuan akal na tura perek alo da treu mai chuwang chuan akar ke te chu han thep ta vek maya chutia din lai tak chuan Vikram chu tu emo hian aron beta hlol mai aron betu chu harun chu nia ma se ni ro chu na ming chu soilo Vikram an hena chuan maha chu akit nap thu aron soitani an ina bom kam tu po chu tu dang ni lovin aron betu chuan ama ani thu chu hasoya chutian lo in biak boy lai chuan Vikram chu anung lama train chemtein vi an ron tuma ma se kut velam chuan aron vi tum tupa kut chu haman chat mai chulai hmuna chuan ama ron be tum tupa chu hathat ta zoka ti chuan arang theyang berin police station a chuan kal ngala second officer nena chuan thil thlen dan te chu shilin postmortem report te po chu en chiang turin angena ma se chu second officer chuan postmortem report te chu ayan tir thei tlat lo maya andu danang chuan thila kal tir thei lo chutianga police station a an beidon taka chuan doctor nena chuan an vakal ngala chu postmortem a min sign tu doctor chuan tu emoin khaminia khan anu pui chu kitnapa awo wangin postmortem result a chuan a minga sign tamai tia soya ti chuan atu ga chuan Vikram te chitra tele ki tu te chu police station lawa chuan ron kal le ta chu kesa information omang ang te chu a hnena peturin Vikram chuan officer te chu ngena chutianga thoman nei ta ga chuan inspector chuan an ni chu haruma chuan kolutin an thil zo te chu fiam thua ala zel maya an ni chu zalo tak tak chuan alo beta velani chutianga ni wa chuan Vikram akut velam chuan chu inspector chu ha beileta dokan chu hatau tir bur mai chutianga ni wa chuan akal puite chuan ani chu an lo koi sang thuaya na safen be nuwa pona chuan chu tir thei ta ramani chu thil jongjo thlen to nuwa chuan Vikram chuan an chung ko doctor anau sen laya ama thchiang tu doctor Rajan chu wa beta akut velama hriatna sang nei bik a unau pa chu labo mai turin doctor hena chuna nge nani ma se doctor Rajan chuan lak sak tamai lo chuan Vikram hena chuan anuina a unau pa lo piang tur akut velama lo changta chu angai na zete chu hasila anu chuan akut velam chu betal ti na ko hial khani si anu chuan afa te chu an panin dam turin adu hle mayani ti Vikram po chuan hrethiam veta ti chuan anu du ang nge chuan akut velam chu engpo ni sela putlang zel chu hatum ta ni kitu chuan ama Vikram aron betu maha kidnap tu omna chu chui chu alo tum ve ngiala Vikram aron betu number te chu han me chukin a han dial vela ma se maktak main Vikram aron betu number chu Vikram number tho chuani aron betu chuan sim card cloning mangin Vikram number chu halo kolona ama number tho chuan Vikram chu haron bia halone maha kidnap tu chu han chui chole thei ta chuang lova atu ka chuan Vikram chuan una nu siri chu vatloin ani chu ni khorhelawin alamu reng mai chuti lai chuan arun chuan ani churon bein a omna te chu hawashila Vikram chu chowvelin ron kalla miron muta che tin a han som vela Vikram chuan thinrim emin a location ron rila chuan a pan pheita dor kha tu pa ne na kaltura tia chuan vakalin ani chun be kalopea arun chuan chu bek chu station a ronda turin na tile ngal atiang zel chuan Vikram chu kal zelin atopa chuan station chu watleng ta
Mase ru pakhat hian a bek chu lak sak dai mai Vikram chuan chupa chu zui ngalin na mana soisa ka tum lai chuan Arun chuan chupa chu anaute zinga mi ani thu lo hril chumi nuwa chuan Arun chuan Vikram chu ama mu nan minute som panga huna nei tir hrila Vikram chu amman moin a chaw hle a atuya hal ema wangin mi pakhatina tuya pek chu a in ve bor bor mai Aruna na omna a soilam chu Vikram chu naron pan zela Mase Vikram atui ina khan damdoi an lo tela wangin Vikram chuan damdoi chu ruitane damdoi rui wang chuan Vikram chu mu hil ngal tamaya Vikram chu intihar ram ramin chulai mun chu thleng thei don lo ani tir ria abula electric switch lo ma chu na in man tir tawak maya karen a sok chiama wang chuan ani po chu ron har le ta ti chuan Arunan a om na nia soilam pan chun chak takin ron tlan le thei ta nakila chuan Arun chu atho puipa Nanda Kishore nen chuan lo truin Vikram chuan awa muta Mase Adam doin hatho kha hala zo der mai silawa kalzui zel thei talawin chulai huna chuan Vikram chu ni khor khelen tlule ta ne atuga chuan Vikram chu Adam doi ruina tang chuan ron har le ta an office chuan a thian te hena thil thlen dan chu hril le ta akal to na mun te chu ziakin engwanga chung lai chuan Arun chuan ko nge aniang ti chu angai tu chu atumane amma zana kar cheto tak a mu chu hre chu ka hawa pan le ta chikar chu lei nuwe ding niin akar nung lam po chuai maya chuan number pakhat 21 ti chu lo in zia ka ba muwa chu number in zia ka mu ro chuan tuwe mo hian a luaron chu pop mai misual ta chuan hun pakhata hian an roya chulai hmuna chuan Aruna naw te ho misual tak tak chuan ani chu soi sakan tum ta ne Mase Vikram chu ha be dong du mai lova chu ho chu huai sen takin a be let zui ti chuan a kut velam puina mang chuan an za chuan a soi sata rep mai ne office a chuan Vikram a kut velam chuan Vikram a du dan po ni lem lovin bas lem chu a han khai kang vela chuti line a thian te chuan Vikram a kalna chu lova en fia an lo tum ve bok Vikram a kut velam chuan bas lem chu boroka chuan a han vor kanga chu bas tla a han mutaka chuan Vikram chuan chu in kidnap na tele bas accident te chuan in kungkaina nei tlatin na retane chu bas accident a han thil ton te chu ha re chuaka kha bas a chuan te khan mak sak takin Aruna ti nen chuan in kungkaina han lo nei deuh vek mai khania ti chuan Vikram chuan a thian te ho hena chuan bas accident a chuan puite zong zong chu chui turina tia chu atang chuan information mu chu thei an be se ne chutia bas chuang te han chui vel lai chuan Arunan thu aron champul te chu Vikram chuan a hre chuak ta chung thu a champul te chu in nei ceremony a cham thin ani ti chuan Vikram chuan Arun chu tunge hre chuak ta a unaw nu siri pasal tura an lo biak lok to kha halo ni reng maya kumngema zat liam to khan in nei tiran tuma ma se siri chuan ngai zong dang alo nei si Vikram chuan a unaw nu chu in nei pumpel turina tran puya chuti anu pui nei turina adu tak lo wang chuan Arun chu midang te chuan an nui zatta chuti anga midangina ani chu an deu so vel chu Arun chuan hrethiam lovin pubalak alora tum ngar ngar mai lo nia chu thil theng chu a thei hil thei hau lo mai lo ni chumin nuwa chuan Vikram chuan Aruna pa chu wa beta Aruna omna te chu a hriat de hriat lo te hawa zot Mase Aruna pa chuan a fapa chanchin chu engma alo hrengreng reng lova Mase anin mu hun ber lai chuan Arun chuan tuemo tha tumin a phiar ru ani ti a hriat thu Vikram hnena chuan alo hril ve bokani Arun chuan anun ti rom tu mi somni pakhat te chu tha vek alo tuma chuti lai chuan Vikram chu Arun chuan aron kol le ta a unaw nu teina bom kam tu chu Arun ngei chu ani ti Arun chuan aroin puanga siri fanu mahapo chu ama fanu angmain ain kol dong ti te haron soibok tuna chuan Arun chuan maha mai ni lovin a farnu siri po chu halo kidnap to reng mai lo nia Arun chuan siri chu wheelchair a thut tirin alo bena samai siri po chuan a hriat rengna te chu lo nei let le to in a unaw pa te pahnih chu taksa pum khat angin an om ti a hril ta siri chuan Aruna hnena chuan a unaw pa te chu anon kalanga ani chu aron chan him ngei don ti a soibok Vikram chuan maha chu angai tu chuka enge adu te englam nge
ai thin ti te chu a hre chuak oi oia arun chuan maha chu a fanu ang maya en koldona wangin adu apiang ti sak atum ti te a soini kha ti chuan Vikram chuan maha in ice cream a ei du na thin dor chu hawa panta chu ice cream dora awm lai chuan aruna mi chhor te chu a hmuta ne Vikram chuan maha tan chuan ice cream an lei nge ni na hria ti chuan chu pa chu zui zelin atopa chuan warehouse hi thleng ta chulai hmuna chuan arun chuan a mi kidnap te chu halo da alo ni Vikram chuan arun chu man thei hmain aruna naute tam tak chuan Vikram chu han lo beya mase an ni chu tam hle masela arun chuan chu ho chu a soi sa thei zel anaute ho a sop hrep nuwa chuan Vikram chuan arun chu pan pheita arun chu Vikram chuan a soi sa hrep mai chuti lai chuan maha chu haron lang ta hlau maya Vikram chuan maha lam chu wa hoin chuti lai chuan arun chuan Vikram chu haron chu ta pop mai nei Vikram chu leya chuan che thei loina tlua chuti lai chuan aban ve lam aditya nge mai chuan ani chu haron tran puile ta maha chu khol vira atla trepa chuti lai chuan Vikram chuan awachan maha chu thi te ema wangin Vikram chuan a kwa vong mai arun chuan chuti lai chuan thir chakai hriam zet mai chu Vikram malama chuan ron the pheya mase aditya jo chuan chu thir chakai chulo manin a the let phele ta chu thir chakai chuan aruna oma chuan va fuin chulai hmuna chuan arun chu boral ta ne atopa chuan Vikram chuan a unau nu siri baka afanu mahapo chu hachan chuak theita atopa chuan siri tenu fa po anin ku ale theita ti chuan movie chu lo top ta ne clear tu te in film ron request tam tak po ka hmua han ti chu sak vek thei chu po acha kom view mai amai ro chu film thar lam tak mai hi chu mu a har sa em maya dam tein kan omanga pathin remati chuan film dang te po ron ti chu le zel kan tum don nia in film ron request te po ti chu hun ala om ve nge yang